Zonix clear tu zong te Venia movie kanen tur hi miho satak fanu hmeltha tak pakhatina minaran tlangval pakhat atchilh na story nin kumsang ni som pasaria ti chua thriller romance movie nin a film hing hi You Got Me ti ani he movie ti ra hian high school senior zirlai mek tlangval sang le hmeltha tak mai Tyler aron lang Tyler hian ngai zong hmeltha le chelo tak me nei boka tin na hling chu Ellison nin Tyler po Ellison nena anin to na tang hian a hun kal to ai khana hlim jok ti a hriat hle tun thleng hian Ellison chuan Tyler chung ta hi ala mulo a chan po nalama an boi thin wang nin tin Tyler hian farnu pakhat anei a ming Tiffany nin Ellison po hi angai na hle Tyler hi tuipui vaw kam thingpui dor pakhata thokin Ellison nena anin kara hian in hriat thiam na chu soilo anin du na chu azol deuh deuh moti mei tur hi nia Tyler po hian chu tiang chuan angai zan khat chu Tyler le Ellison mei baka an thiante Lydia le Gil te nen chuan party na kal hawin anni pahnih hi an thian kom ngai berber an nia tin hemizan hian Gil chuan Tyler nena anuna Ellison nei chu vane ti thule engti kong zong po chualo turin ati chuti lai mek chuan Ellison po atchian hlui San Francisco lami chei saron lang vele Ellison chu nel tak mai hian ron kal ngain Ellison chuan engtinga helai hun ron thleng nge tia zot chei si Ellison te kho hluya Ellison in alo dei ve zak zak thin khanin chuti ron lang thut chuna thong hle tin chei sport chuan ana tharawanga helama anon son thute a hrilh bok chuti lai mek chuan Tyler po ron lang zuin Ellison chuan hlau thon mel tak mai hian in tura du thu chuan lamin a kalpui ta dei chumi nu chuan Chase chuan Taylor chu va belein Ellison tun manun kha soi chho sakin zu le mi pasang sang kop mei du chi ani thu te soin ama nge nen po anin dei thin thu te a soi chuan ring hlel deuh si mahse oi tho si chuan Chase chu kal santa Tyler barunga tanga aron chuan nu chuan meiche pakhat a hming Holly nen chuan in tongin an ti ti le an mi zia vel te po ain man dun mel hle Holly chuan besi ke tan riawin mahse a kal san le ta zo chumi nu chuan Tyler ngoi renga a thulai chu Ellison chuan vakal nein a umdana diklo thu chu a hrila Tyler thung chuan tharuk lai lawin zui ve to mahse alawin hriat chian lo ziate soin Tyler run turin Chase ron tong ve hlak bok chuta Ellison chu Chase nena an mutun le tun lote azot tamei a umdan vela kham em awang chuan Ellison nen in hau buain anin then tak nge nge a ti chuan Tyler po chuak zuin pona Holly chu awak mule alan dan chuan Holly hi mi ho satak fanu ti chu hriat thei an pahnih chuan in belein Tyler chuan a bialnu nena anin then thu te a hril Holly chuan kara chuang turin le chhuah puya soma ti chuan party na danga chuan vakal lein Tyler po aril ru zang sot mahse Holly chuan Tyler in tura drugs pain Tyler hui nu chuan room laman panta ti chuan atuka Tyler har chu innuam le man to taka ti hria Holly thung chuan a hnena in nei tu an zin bo thu le ama chuan en kol sak thu a hrila Tyler po chuan Holly soyang chuan a ring ve zem bok chumi nu po chuan in be chhodeuh zelin a hmunan ngeina zia le nuaman ti zia te an soya ti chuan an pahnih chuan in hnim hnai le chanin a voi ni nan room lampang chu an pan le ta hemini tangchi hian Holly chuan Tyler zun le atchilh na bulin tanna chu ni ta atu galo ni chuan Tyler chuan ho ngai thu le in lama anawa ma chi o mangai to thu te soin a phone han en chuan anu miss call le a text message te muin Ellison po chuan voi tam tak biak hi lo tu mania Ellison chuan zingkara in mu ngai thu hrilin ti chuan Tyler po akal tangal a hne da vathlen chuan Ellison chuan a hmazana a che dana wang khan ngai dam dilin Tyler po chuan ani po lawin sum tok lo le a tong kam zong zong te wang khan ngai dam adil ve bok tin Ellison chuan Tyler hnena atun manuna thil sual tam tak lo ti thin mahse Tyler atong chu adanglam pha thu te San Francisco lama zuwa du zia le anun kholo thin zia te kha hriain chumi wanga in son ta ni thu te soin chuta ama Tyler atong ta chu wane in ti zia te tuna chuan tun ma nun te kha athak danglam vek to chu po Tyler aton wang chau ni na soi boka tin atun manun te Tyler hrilani chuan anin karbo ruak a chiat zoka hlo wanga ni thu te hrilin Tyler pon tutiang taka ama mangai tu le in pha hniam anun zong zong thlak danglam tu le hlimna pe tu Ellison ani wang chuan chung te chu topa bawatan ana tu lo wang chuan in ngai dam tanin Ellison le Tyler te in karbo ruak po athale ta ani
ti chuan summer vacation hun chu topin school an valet le chu an class a holi kha a hmuta hlol mai le a chhana zo chuan holi chuan anu in helai hmuna in ben bela du thu te a hrila tin Taylor le Ellison te in kara lo thale ta ti a hmu po chuan lompuina thu te Taylor chu hril bok tin Taylor chuan a hmazana anin kar pahnih chunga thil thleng ta kha sei chuak lo tura tin holi poni duang chuan le tin a chang mahse lunch ei don lai chuan Ellison le Holly te chu Taylor bula chuan ron kal vele ta tat mai tin Holly chuan tuna tang chuan an thian ho zinga mi ani to thu te soin chumi hnu chuan Taylor chuan anin lama party a buat soi tura asom tel le vek boka tin Holly chuan Taylor chu mun fala biaga du lok thu hrilin alan dan chuan Holly hi Taylor laka ain sum zo to ngang lo nina lang chutia Holly om chu Taylor chuan du tok hri turatin anin kara thil thleng ta kha theihil zui hri turina tia Ellison nen khan in thren lo chu ni se tiang thil kha a thlen lo top tur thu hrilin thil poi ta kan lo ti ni tina soi chu chuan Holly thin tirim lein adu hmunan chawa a hmang le ala in chir tur thu soin chumi hnu chuan Taylor atchilh na wangin a bialnu Ellison rin tlak le a thian thatak anga lan chu tum ta phot atuk lo niin Ellison Holly le Lydia te chu in bia in Lydia chuan Holly social media sang sanga ain ta dan te chu zotin a hminga nga azon ngial point khoya ma mu lo thu chu makati thu te soi Holly thung chuan account zong zong te a deactivate vek hri thu hrilin an du phot chuan direct a ron pe pop turina tia mahse chu chuan Lydia rin hlel na chu ati zual sang chumi nu chuan cafeteria in hmuin Holly chuan a thalak thin te a hmu kuala chung zinga chuan Taylor kor phela umna thalak chu omin a hmet chu lang chuang lova mahse chu chuan Taylor ati zam ril hle chumi hnu chuan beach lampanga kalin Ellison chuan thalaka mi pa kha tunge ni tina zot Holly po chuan chumi pa ne na anin ton zana tangkhan anin kara inzom na thuk taka omania a hriat thu tele kha zana Taylor ne na an che dan zong zong takha a hming sei chuang si lovin a soi ta veka chuta gil chu pan nain Taylor thik tur ni om tak hian gil chu a kista heminu tangpai chuan Ellison le Holly te chu in hnai zual sawin voi tam tak Ellison te ina chuan riak turina kal thina zan kha chu Ellison chuan Taylor ne na an lamut dun thin ei lo thu te a soi ta mei Holly thian tak tak anga angai wanga ni Holly po chuan Taylor ne na an lamudun lo chu a that jok thu te mi pa ta chuan an du zong an ti hlotlin hnuwa an kalchan le mei thu te hrilin chuti lai mek chuan Holly ne na an lo che to dan Ellison hril du hle mahse la hril mei lo chuan a thian pa gil he na chuan a vakal ta zo chuta Holly ne na anin ton dan te hrilin gil angai zong chu ama Taylor thik theinan chawa angai zon thu te a hril hnu chuan ani chu a thin rim ta zok ma gil chuan Holly in adu tak tak nia a hriat thu te hrilin anin kalsan ta atuk lo niin Holly chu Taylor te in bula vakalin Taylor chu a thin rimin kal hal vat tur chu na ti akal chan te zotin Holly po chuan Taylor chung te a hmu chak wang ron kalani thu soi arem ti lo wang chuan Holly chuan Ellison ne na anin kar zong zong te a hril vek thu te hrilin mahse hnu chuan a hril lo thu te a soi Taylor chuan Holly che du dan a hrethiam thei lo chumi hnu chuan Holly nu anga school ron kal chu vabia in ti chuan engeng mo an soi chhota Holly na chung changa soi zong zong takha dot vekani thu te tina nu po hi anu tak ni lova anu shana ni thu te le kha in ngei po kha ama ta ngei ni thu te hra chuak ta chumi hnu chuan a kal ta ngal bok ti chuan a tuk lo niin Ellison chuan Holly che danarin hlel thu te lo soin Lydia po chun chu tiang chia angai thu le social media sang sanga Holly om lo ringot po chu rin hlela thamani thu te lo soi bok mahsen thil soi zong zong chu Holly chuan alo ngai tharu renga ti chuan Lydia hi atana la nok sak thei don ani ti chu a he thiam ngal chumi hnu chuan cafeteria milkshake anin mek lai chuan voile khata Lydia chu ni khot hrelo wina tuta Holly thil ti vekani ti chuan arang thayang berin Lydia chu hospital laman pan puita chumi hnu chuan Taylor chuan Ellison lau thong taka om chu vanemin Ellison pon ani nei chu vane in ti ziate a hrila chumi hnu chuan Holly le anu hron kha ron langin anlawin hial boi meka Holly chuan anu hron chu engwanga apa ro sum chan ve a chan tur pe du lo nge ni thu zotin anu hron chuan apek tur thu le mahse psychiatrist pan phot tura ronin alan dan chuan Holly hian ril ru boina neya chu chu pui du wang nin mahse Holly thung chuan psychiatrist pan ai chuan thia thlan jok thu chu anu hron a hrila
atuk lo niin Taylor chuan Ellison chu a him theina na bula hun tam theyang ber mang tura shilin mahse Ellison thung chuan mahse holi na bula hun mang tura ti thule ani chu arai ni ti thu chu shila mahse chu chuan Taylor hlona ati zual sok zo Ellison le holi ta chu ron langin holi chuan Ellison chu Taylor fa lo pai tang ni la engtin ngei tiang tia zo tin inin mangaya in then me lawang ti ro tina zo chumi nu chuan holi chu Taylor teina chuan vakalin chu chuan ati thin rim hle arang theyang bera holi chu chuatir halin holi chuan ifa pai tu chunga hetiang hini tiang mo tina zo Taylor chuan adin mun chu hrathiam tur le note en kol chu a theilo thu a hril holi thung chuan an pahnia anom tlan phot le anin hmangai phot chuan engkima that mei tur thu hrilin mahse Taylor chuan an pahnin kara ek ma lo thu chu a hril Taylor chu kaltumin holi chuan danatum chuta holi chu tluin chu chuan holi thin chu a hma zonga ain ati sa hle chumi zan chuan Ellison hne na kalin Taylor hne na an chungchang zong chu hril ta veka tin Taylor po Lydia hne na kalin holi hne na din kar zong chu a hril ta vek bok tin Lydia chuan a in tura holi in turap telani ti arin thu te asoi tin Taylor po chuan holi hne na anin kar po chu Ellison ala hril vek tur thu te shilin atu ka chuan tuipui kama chuan chung thu te chu Taylor chu na hril ta Ellison chuan chung thil chu a hriat vek to thu le Taylor hmel chu a hmu du to lo thu chu hrilin akal ta a chumi nu chuan holi chuan Ellison ne na in then ta boka tuna chuan an pahnia anom dun thei thu ten a thlema ani thung chuan a chang lem lo chuta Taylor chu ama zar boi thinanga puin school atang an hno chhuwa pha chumi nu chuan Taylor chuan holi ni na tik tak chu hrachuakin a hming tak tak Elizabeth ani thu te voi tam tak mi pa wanga zirlai dang te alo chhei boi thin thu te a hrachuak ta tin rilulam boina lama te po akal thin thu te a hrachuak ta zel chumi zana tak mei chuan holi chuan Ellison chuni cholesterol wa siamin Taylor ron kalvat theinan chuan doctora manga tin Ellison poron har chuakin holi in chung thil zonga ti ni ti chu aret hiam chuta holi nu son chu ron lutin Ellison phuana phelatum mek lai chuan holi chuan a hnunglama tang sarangin alu chu ron tuama ti chuna that chu ni der mei tin Taylor poron langsui ve ngal Ellison in chung banga ruya thlun chu man mo taka hmeltha in chhuapui vat chu atuma tin anu son kha va muin athi to ni ti chu an rangala ti chuan bedroom lama tanga chuana tang chuan chuakin pool bulan thlen mek lai chuan holi na ron nang chin le tin silai ron keng bok ti chuan holi chuan Taylor chu anei theido lawani chuan Ellison thiangai tin ka tuma chuta Taylor thung chu a hma ron dingin Taylor zok chu akap ta zo chuta Ellison chuan aru ka Taylor in thira pek mang chuan holi dula tak mei chuna va vit ta soka chuti lai mek chuan Taylor thian te po ron thleng zuin hospital lam chu an pan ta ngala ti chuan ni engemozat liap nu chuan Taylor po alo dam le ta Ellison ne na anin hmangai na chu a hma zong aya thukin alo chak zual so zo tin an hlim em bok chuti mek lai chuan holi thung po kha ron langin police pakhat ne na chuan ama kalsan lo tur le eveng him turin ati tin ani po chuan akal san lo tur thu le om pui tak tur thu chu shilin chuti mek laia holi mela tang chuan hmangai na bual art le atchilh na dang midangina an tong tur mel chu a hmu thei Taylor thunga ro chu anau birthday lomin Ellison le bidang hoten en chuan hun hlimom takan hmang ta zoka ti chuan hlim takin anin hmangai na po alo zual le ta zel zok ani khati zong kha vinia ta na kaden thei ta chu ni e